tulai nei CCTV footage pakhat adar meka hi ala rei vak lo ni na langa hi video hi kat tilang don lowa Instagram lama link ka danga ta chuan in lo ven ve don ya in page mi lo follow ve don ya ta chuan video da ve ting tang in monetize thei lo thina eng tlat zel mai monetize thei tho ma se du thu sam lo ti mai ang a eng khawm tlat thina a khan du angin a fu tok lo tina chu advertisement an da thadu lo ani ber maya chuwang chuanin Instagram lama kan danga tin Facebook WhatsApp lama te bo tam theng ber kan ti daranga he thil hianin a ko tum le alan tir chian mai chu helmet tel lowa tlan chua poizia alan tir chiang ma a helmet that zia ni zo kang chu helmet tangkai zia alan tir zo kang chu he bus le bike hi en engtin ne mani anin bike zo khi ron che sual ani mela ron thlok pheya aron tlu pheya ti chuan alu hi bai a bus ken hung lama hian avoin bara helmet ne na chil nana ti chuan helmet ne na chil nana bus kha bek le a himpial ti mai ang alu helmet ka khum lo ta se alu kha ake don chiang lu tuka thi don chiang lu tuka chuwang chuanin mishing wa nei na san zia te point lo ti mai thema se ni na taka chuan helmet tangkai zia alang chiang hle maya chuwang chuan helmet kan khum police lawa mai ni lo police anom wanga helmet khum rengo tur kan ni lo ti lan chian na ni a helmet khum lo wanga thita boral ta accident a hote a in solum ta hian tam ke pon ka retheu me chuwang chuanin helmet khum lama hen tran kan lak na sat anga yani mania Bethlehem veng thlang akan zuk kala helmet khum ma loi anom lo tlat maya mi pa ngai pui anga lang si kha athui tak kal tur te po khan helmet khum du mi alo anom treu maya tin ngundanga te poning chu he ta veng sir de ulek veng khimi main road traffic police te mo police duty na chen ani lo chuan helmet khum du mi lo helmet khum tum mi lo kan tam lut tuk he hi apoi lut tuk ani athalo lut tuk ani alir thei kan khala ni chuan helmet khum kha driving test kan nei pon nge yani kha a nge a hin ngai tel helmet khum hi anangut ngut lo ania hi chu ching thar te ngu toy te kan tlan don ni pon fit ni khatwe kan tol son don ani lem lowa mun la kan thleng don ani chuan in dora kan kal don te ni pon scooty ken ngai mo bike ken ngai two wheeler ken ngai ni to chuan helmet hi khum shamila chan chu toy te tlan po hian accident theini ain tipal theini ain chil theini tunla ya hei atam khom maya helmet khum lo wanga anun na chan ta hi an tam khop mai accident reng alir the accident wanga borala hian helmet khum lo wang ani du khop mai chuwang chuan kanin zir tharangai police te ven nuaya kan khum lui tlat don ani chuan kan thil te pianga min ve na ngai don chu tiang chu kan du karing lo a vila in vil ngai mishing ni kha kan du bi karing lo in khom do na wanga helmet khum du lo tlat mai te biakin hlave de taxi lir thei ken ngai vela ni to chuan ken khum mai kha tha a khum na tur om chin ani chuan khum mai kha tha ka soi tong khan hemi son kwal zok ang chi fit ni khat tol ang chi ni lo em lo hi chuan khum zel te ma ni tu la ngei po hianin a in chilum thei ni ain khon nat thei ni lu hi so kholo thei ni hei she thar tengu helmet chongchang hi kan ngai poi mo lawa chuwang chuanin kan hi kan zer tharnan poimo khopin ka ria helmet kan khum lo hian dan kan zom lo ngala dia dan zom hi kan ti tur ania kan duty ania chuwang chuanin dan zom lo mi kan ni lo nan mo hel in khom si pathian rong bol si a dan zom le si lo ni te kha chu thil tha po ni lo thil moi po ni lo chuwang chuanin kan na hian rin nom na lan ti rila keima ani thu nei tu te na min ven reng ngai lo hian ti la ka ngai ve dan thin mai chuanin hei helmet khum pe lem lo police mu chawa khum mang che mo tiang ang chi ho hi chu mi huana te po hian thlayom se thlayam o thil ruk turam chang emo i ruk turam chang te yom se an ti du mai karing chan chu a ven ngai an ni ti na nia dan zom tula atur lui ngai man chop ngai le
ti lui tir chom nga yan ni ti na nia chu wang chuanin a inga in ti piang thare mo in ti fel fai mo po ni sela ei ruk tur emaw thil ruk tur mo poisa chungchang a po ni se ei ruk tur rem chang mu se le thil lak ruk mai tur min hredon lo se chuan an ti du mai karing hetiang a hui chuan chu wang chuanin hei hi kan nun lan tir na pakhat ania kan nun polo je lan tir na pakhat ania vai ho kan ngai ne be me mang chi khosak ang mai khosak ki chu sima hun khop mai avena inven run ngai ni te sima hun mani nana chang threila dan hi zomila kan him nan dan hi kan him na tura siam ani a kan du do kan khosak chong kan boin noi don kan ti thin to kha chuwang chuan tranila thara sau te ngu tu la ya atiang kum lo hi kan tam taria mai mu tur mun tin maya kanom ta sia chuwang chuanin film khur zual na nei hi kan an tar lang do tam theyang bera video po kan post sanga tin whatsapp lama te po kan ti dar thunga chung te po chu tam theyang ber mi lo share pu ngai lo share chur do na nia